Tuk chhuak nuam ule. Vawiin nun kawng hruaitu atan i chau thin em tih hi kan ngaithla ho leh dawn a ni. A hmasain Isaia bung 40 chang 30 thu hi lo ngaithla leh hmasa ila. Tleirawl te meuh pawh an chauin an hah anga tlangval te pawh an tlu der ang. Lalpana thu malsawm rawh se. Amen. I chau thin em? Mihring i nih vang a nih kha. Mihring te zingah chau thei lo an awm lo va. Pawla te meuh pawhin keini meuh pawh kan rilruin kan rum sia tiin Rawmbungriat chang 23 ah khanin a sawi a, an lo chau ve tho mai. A mak hran lo ve. Mihring te chu chau thei kan nia, lungngai thei kan ni a, Pathianin emotional being a min siam avangin heng hi kan nih dan ve reng a ni. Kan rau reng thei lova, thlarauin kan khat thin a, amaherawhchu engtik lai pawhin kan full pap reng thei thin lo. Kan mithmuh te, kan beng hriat te, kan thil tawn te, kan ngaihtuahna te hianin min uai chau ve fo thin a, hei hi mihring nih phung a ni. Tunlai khawvelah hian mihring kan tulin ngaihtuah mamawh leh pawimawh hi kan ngah tawh em em mai a. Kan tal a, kan intal hah a, taksa a hah a, rilru lam rim tawngna avang te pawhin kan tlu der fo thin a ni. Thenkhat chu zu leh ruihhlo avang te, nupa kara harsatna avang te, inngaizawng te inkara harsatna nek nek avang te, sumdawnna leh eizawnna lama tluan loh emaw harsatna kan tawh avang te, Leiba avang tein kan ngaihtuahna a buaiin kan taksa thlengin a nghawng chau der thei thin a ni. Venah hian khawvelah min ti chau thei thil tam tak a awm tih hi pawm ila. Venah hian i chau vem? I chau thin em? Mamawh i nei tiraw? Mihring te hian mamawh tam tak kan nei ngei alawm. A chhan chu mihring kan ni tlat a, amaherawh chu kan mamawh ber hi eng nge tih tak mai hi, kan mamawh ber lai tak mai kan identify hi a pawimawh em em mai a, mamawh ber kan hriat loh chuan duh zawngin min hnuk chau mai thei thin a ni. Chuvang chuan kan mamawh bulpui kan hriat chhuah hi a pawimawh em em mai a ni. Chauh hi mihring nihna a ni a. Kan nuna bet tlat a ni a, amaherawh chu kan chauh hun lai hi kan fimkhur a tul hun lai ber erawh a ni lawih si a ni. A chhan chu chauhna hi Setana hmanrua ah a chang thei a, kan chauh viau chuan kan tan tlukna pawh thui tak a kawng a kaw ruak thei mai zel a ni. Zawlnei Isaia chuan tleirawl te meuh pawh an chauhin an hah anga, Tlangval te pawh an tlu der rang tiin a sawi a. Tar leh kum upa te chauh ni lovin vanglai tha, tleirawl rawl thar te meuh pawh an chau thei a, tlangval te pawh an tlu der thei a. Chuvang chuan hringnunah hian pitar leh putar leh naupang te chauh ni lovin vanglai tha ngei te pawh hi kan hlawhchham der thei tlat mai a ni. Chuvangin tukin atan kan zirlai pawimawh tak mai hei hi chhawp chhuah ka duh a. Kan chhiar tak hma chiah Isai bung 40 chang 24 khanin he thu hi kan hmu a. Chau te hnenah chuan thil tih theihna a pe thin a, chakna reng nei lo te chu a ti chak thin tih kan hmu a ni. A pawimawh lutuk a ni hei hi. Lalpa hian a mite a ta te chu a hria a, a chhinchhiah a, an chauh leh an chhiat a phal lo va, engtin emaw tak hianin a tanpui a a ti chak thar leh fo thin a ni. Tukenah hian chauh rukna i nei a nih chuan Lalpa beisei la, a hnen atangin a tanpuina leh A hruaina beisei tlat rawh. Lalpa bak beisei tur ka nei lo tih nangmah i inhriat a, Pathian chu i innghahna tak taka i hman ngam hunah pelh tlak, rinchhan tlak a nihna i tawng tam tulh tulh ang a, chu chu i lo zawng chhang hunah phei chuan i nun pumpui i dam chhung hi ui hauh lovin Lal Isua tan i hlan phal vek dawn a ni. Chuvang chuan tukinah hian chauh rukna i nei nih chuan Lalpa beisei la, a hnen atangin a tanpuina leh a hruaina beisei la, a tiam che a chu chu a ti thlawn dawn lo che a ni. Amaherawh chu amah ah innghah pumhlum i zir erawh a ngai ang. Tukinah hian chauh rukna tak engemaw i nei em? I chau thin em? Chaute hnena chakna petu Pathian hi tukinah hian a tharin haw u i pan liang u, a hnenah hian haw u i inhlan thar liang u, a tih chak theih tur leh a tih chak phak turin amah hi haw u i hnaih thar liang u tiin kan insawm a ni. Lalpana thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu tukinah hian chawlhkar thar a lo thleng a, nimin lamah te nangmah chibai bukna hun te kohhran ten kan hmang hlawm a, vawiinah hian hna tharin tih turin min lo hmuak leh ta hlawm a nih hi. Khawngaih takin vawiinah hian chau te hnenah nangin chakna thar min pe la. I tanpuina mamawh te hi nangin min ti chak thar leh la. Lalpa, khawngaih takin kan lamah lo hnai ang che. Min hmangaihtu Lal Isua Krista hmingin i khawngaihna kan rawn ti le. Amen.